Good morning, voin hi September ni som panga zir top ni a hei tokin jing chu peanut butter le bread kan ei dona bread hi hei enge kha butter pa ngai ne na kan top ang chi wa enge frying pan a vati lum top ang chi kha ni dona chuan kan peanut butter tun chuma ka le hi hei amu nghe kan tiang ka soi thiam lo a koi vek ang kha ni lo mo a peanut butter tak tak ang po kha a tel ta a kha khan ati tui ve nek ka tia chuan khi green tea in tur bo green tea ka ing boka nga chuan breakfast kha chu tu na khan ka lo ei zo to a ti khan green tea ka in don me ka tu na khan oi ka mai poi ka la phi lo nge po ka sha chiang to lo nghe cái phi phải tội dọc chung vel chu nia cái khi riêng cái thọ chia anh mà in nội lâu mà make up point nội lâu cái mẹ làm ta là ta mà tụi này chu cái mai hi phải về tốt à tùy tế bộ cái in tra về bộ cả hay vàng tế bộ hi nang mai bol nẹo nẹo thì về thì lâu về tốt à mà với in pay cho hay cái mai phải về lục tục chuan slime kan order kha kilai ti fine tur slime kan order kha ron thlenga ki op khan alo ti tran me ka a thadon tak tak nge kan shelo ma se mai chuan a fai pha shim ta mo kilai ki ti fai kan du si kan phiat thin kan phiat fai thei box si lo oi hei hi ka shat tran na chu slime hi boite hian ka u fanu hian alom thei topa in fiam nan in ti set nan hian mang na sa thina thian te ho nen hian a thian te hi kan in an ron leng khom teu thina mo kan in hi kan veng no pang ho ron len khom thin na ne ti chuan boi te hian lo in fiam pui thina chuan voin chu khi ka camera stand khi tu nge lo ti chhia po ka se lo ka man top ber khan la thasia chuan va man le ka tum khan lo chering nga ta hei achung he tia camera kan ti don nge a phone holder a phone lo man bet tu khi lo tlat dei nei chuma ti kan pa ka zo tai ti chhia ta mi ka te ka ti chhelo ti box ya op hian lo ti chhia nge po ka se lo nge ma to kin lo chheve top ti hi ka se lo mo ti khian pai tur khan ka la uisia ti khian tapin brown tapin ka char bet dona ma se ka char dan khi lo dik che lawa ni lo zong in ka lo chara ti khian man ve thei trok ka tha ve ni mai ma se khi te om nu khi chan hei adjust kha har to pa duang khan adjust thei to lawan ma se a mol to pa in ka te hetian tangkai na lo ve ta kin tin kan siam ve la mo ke hi chu la chok phian thil hi ka siam ve chot zela mystery yang de ole khi ka nya ma ka kut nu chu mam lo mai the ma se ka ti ve thei zel mai ka wang khan chuan chung vel chu nya vo in chu hei ti tur te ka nga amo tun lai chu ai thil eng fak mai hi pon phei chu kan chuak ngai lo to pathil ti tur poi moi mo biak ina te kan in khom don te ni lo chuan pon a hian kan chuak ngai lo a chuan eirong bol ka ti chome leitur dia kan chuak ani ngot lo chuan mo pon chua hi kan ti lo a chuan ma se ina hian ti hian ka oma na ka thok chara ina mai pa in mo na ka lo thoka lo tam deu ka lo nei ve a tha ve mo lo tam deu han ti la ka hau sak mel top chuan khi tui ka ba khor kha ala trâu lo renga ti khian tui khi ka pe ver ze ani tin hian chang chuan ka thei ngil thina mon pek lo chang te ka ne ma se tlang puin ni tin hi chuan ka pe ve thina chuanin voin chu khing vel khi ni dona ti khian op khian in alo ti fai ve renga ati fai lai khian kan thom no
rau vel kha kalau thlepa bik takin khi ke korte khi mo ka thlep vek thena ke korte te po hi a the dan that deu oma nei etia ka the dan hi I han thun vel po hiana dar sap mai lo ti khian fel fai deu na thina mo ki a that ve na nya andar pen te po hi ka thlep thlap thid mai ni ke chu chuan zingkara hian tui hi bottle khat vel tal hi in hi ka du thena zingkara kan in hi chuan ni leng in nge kan taksa ina mamo tur ang chi khamo tui hi kan la lu ta kha acha a tui in nem hi tha em a I tui in na chang se lo tein lo om ni chuan tui hi lo in nem ro o kan kala tan te tha a kan vun tan te tha a I hei nge pimples kan ti mai arangeng le mai bol teng te hi veng em ani tui in nem hi mo chuan tu na po khian ka keima bottle big tui ka valadon me ka tu na ka inzo che khani zan lama kan pa in bang ania I zana po hian khumbula hian bottle khatal hi kan da thina tian harapyang hian kan in le chot thina chan chu kan taksa hian tuya mamo ne mani chu hei Mizoram lama train boite I ka u fanu kan ka wa nu na thil min ron thon ho apu ne na thil min ron thon ho I unboxing kan nei do na kan ti lan tak mai boite kha kalom nu tu kan ya a ai ti hian min ron thona kalom tak ta ni I hi sunflower seed hi ni hoi chi hi pakhat kalo chip to a mani khan ka ril tram lut tu ka kalo chip cho ta chan in hian ron thon hi kan enang hei spicy noodles hi boite hian lom tapana min ron thon ve ni ya kalom lut tu ka ya spicy noodles ta hi min ron thona chuan ngoi ru ka tong rin deuh nan mic antila earphone kan wa lokang tikhana rin sot karing ka tong chuanin ai khuma ti hian kala chuak ta ka chuan hei kala ei ngai lova eng tiang cha nge atuya ni karinga boite hi noodles lom chi shim hi ni wang hian a she ve to pathil tui chi hi atuya nyang min ron thon dana hian kala ei ngai lo chu tui tura nga yang chuan hei hi rara instant noodles hei poi kala ei ngai lo hei poi tui tura nga yang hei chu 100% vegetarian and itlat she seldon tasty and healthy anti she seldon chuan tina karon sei pang khan hey sunflower seeds pathum min ron thona mo pathum min ron thona hei pahi kalania chuan hatiang hi hot chicken flavor ramen nya eng ang cha nge ka shelawa karin dan chuan hei Mizoram ka kalla ko omlai khan a school kaldon hian a me thina boite hian ka kai pui ngai chuang lawa eng tiang che nge om ka shelawa a tuya ti niang a me ngun mo a me ngun to pang pali lai bom li lai mai min ron thana 1 2 3 4 pali lai mai min ron thana he kalom tak setani chuan hei poi kala ei ngai lawa hi enge kashe lawa alandana chuan kai kwang lian chi ni om takane hei ti hian mo tui tura nga yang hei poi hi pali min ron thona pali mo chuan hei hi tengtere po pali min ron thona hei poi tui to pa tengtere hi kata alam lut to ke chuan hei hi fried fish sauce and chili hei hi chu mani khan ka thian nu kalina lama ka thian nu khan so lam tu na kan in omna kan in son ma parel lama hospital bula kan lai khan min ron visit a chu chuan min ron kena
อีจงเมียเสียมจงเมียที่กระทากระโมอติอุยพีเวก็ไปหัดนี่คุมดีงาปังอะไรไม่มีรันทนนี่เฮกระลอมเฮ้ไม่บ่อยเตยแล้วฟูจวนเตียงเทฮีมันนี่คันไปขัดกันไอตัวปฐุมมินรันทนากันป้าเนียนกันไอ้ยังประคัดเจ้ากับไอ้ไลน์ไอ้ประคัดเจ้ากับละหงเสียอาช่วงคันอาระปฐุมเจ้าออกมาประคัดเวลเจ้าใครเอดูกระริงประคัดอเตเบลข้ากับเราเอเกมันปนิก็ยังกัดเตกระริงด้วยประคัดก็ไอ้หานี่น้อยปนินี่จวนเราเอเจ้ามันตัวเราติลุดตุกันจวนให้ฮีก็แล้วไอ้ไงเรากระริงบานจวนนี่จุน่าเที่ยงจีเท่าขานินก็เสียกระริงอันนี้กระริงเทียนกับข่อยเป็นแค่นารุเดี๋ยวให้กันมองไปเลยไงเรามาเสียทีส่วนตีกับเชียส่วนให้เตียงที่ไอ้ปุ้ยกับไอ้ไงเรามาเสียตีเมลมาเมียงจีเท่าขันอย่างสุดเตียงตัวส่วนไงล่ะเปียงสวยจุ้ยนี่ที่บอมพี่ให้แต่เฮียนหันเซเวลจุดแต่เฮียนหนึ่งมาอยู่ตรงเราเปียงสวยแล้วนี่เองทางเวลขนมหวานขนมจุ๊มอ่ะตำต๊อกตาลิจูบอยเตยเละตำต๊อกปะเฮที่ฉันกระดาษช้างอ่ะก็ไอ้ไม่พัลดอนเราก็ไอ้จากคุณหัวหน้าเจ้าก็ไอ้เซลดอนกระลอมดูตุกันเนี่ยบอยเตยข้าจวนเฮ้ยเจ้านี่เรามากกระรอนสวยตัวคันอีกับปิดช่วงอีคันอย่างเงี้ยค่ะเบลอยเรบเละโดยจมมินรันทนบุกันกะลอมมาจวนินอมินูมวยคันมาจากมวยเตจวนอมีข้าติงเตเรเตปอนรันทนินกษยาจูไม่บากาโอ้ยจมมินทนเนมลุดตุกกันนุยนกะสวยเวกเสียงเรากันมาหมดตัวจงกันกระจ่าจงมินรันทนเวกกะลอมลุตุกันเนี่ยกันนูเตะกับปาเตะบอยเตะเตะมวยเตะทิลมันรันทนดูเตะค่ะกะลอมลุตุกแกติกระรอนใส่ดูนี่rasul Septติจวนขี้จนละมะกรีนทีกับว่าอินเละดอนะกรีนทีปอยกับอินเนมไทยตัวปะนี่ขดาเฮียนอาจารย์จวนนาวลีนาวงาแต่กับอินชีนาจวนกับนาวปอฮีเลียนไทยตัวปะมอกรีนทีอินเนมแต่ฮีทราอีเฮบิตาเราในเวรูริเซลนะกงโจนะลำเซละนี่จูโอ้ยกันคุมขี้ซองตัวปะมอกระชุดฟ้ากันเนี่ยนะทอนันกับมังอาอาเราซองตบอินเราเสียแถมดอนเนี่ยรัสูลนึกสัตว์ Rasuri hingai thla ka nuam ka te oi rasur te hian muda nuam ka ti thei to
ra sura wang khan hei tilai hi ka khar dai a beng cheng nge na tho hi ka tum sia khu ma se wei ron beng cheng talut tu ka na ka da thok lei thei la wei savan ron ram char cha tu na yan en ruk tum chinang an beng cheng lut tu thok bo le dai ron ram char char so ta tlan so ta thok bo so ron beng cheng top ta ni chu bung som pathumna tin chumin huwa chuan heti hi ani a Davida fapa Absalom chuan farnu mel thatak aneya a hming chu Tamari ani a tin Davida fapa Amnon chuan ani chu a hmangaya ti chuan Amnon chu a farnu Tamari awang chuan a buai ta hle a adam lota a ani la chu nula thiang hlim ani sia a chunga thil engemo hanti chu Amnon atan chuan khir tak ani amairo chu Amnon chuan thian aneya a hming chu Jonadaba ani a Davida unau pa Simea fapa ani Jonadaba chu mifing vervek tak ani tin anena o nanglal fapa hi engtiziange ani te lai cher tel chule mirhil du don lom ni ati a tin Amnon chuan anena ka unau pa Absaloma farnu Tamari hi ka hmangai biau mayani ati a tin Jonadaba chuan anena ikhuma murengla dam lo derla tin ipai na ron en huna che anena khongai takin ka farnu Tamari chu ka hnena local sela chang ei tur miron pe sela tin ka mu theya ka mit mu nge ya ei tur misiam sakte se akutami ngei kalo eange lo tiang che ati a chuti chuan Amnon chu amua adam lo derta a tin lalina va en chuan Amnon chuan lal hnena khongai takin ka farnu Tamari local sela kamit mu nge ya hian changper pani emo misiam sela ama kutami ngei kalo eange ati a chuti chuan Davida chuan Tamari hnena inutra Amnon in lama kalla eitur vasiam sakro khai ti in mi atira chuti chuan Tamari chu anutra Amnon in lama chuan akala tin ani chu alo murenga tin changdia kala a ahmeta amit mua changper chu asiama a ura tin a urna chu ala a ahma a chuan abuna nima sela a eidu lova tin Amnon chuan mi zong hian mi chua san vekro se ati a ti chuan an chua san ta veka tin Amnon chuan Tamari hnena ikutami ngei ka ei theinan ei tur chupin dana hian han la to ro le ati a tin Tamari chuan a changper siam te chu ala a anutra Amnon hnena pindana chuan ala luta ei tir tura akiang hnaya avakal pui chu alo mana ahnena ka farnu lo mu vete ati a tin ani chuan a changa nilove a kanutrapa mitiluisu Israel te zinga hetiang thil hi ti tur anilove he thil sual a thak tak hi tisu khai tin ke hian kamual phona chu khoya nge ka thang puyang tin nangpo Israel te zinga mi a angai ilo ni mayanga sin chu wangin lal bezok ro khai iminei chu ahnial lovange ati a nima sela athu chu apom lova ama aina chakzok sia atiluya amut puita a chuti chuan Amnon chuan huat na men lovin a hole ta sia a huat na chu ama a hmangai laya a hmangai na ai ma anasa in ani a huat ni ti chuan Amnon chuan a hnena thola kal dai mairo atia tin ani chuan a hnena chuti tur chuni love hetianga diklo taka miti chua hi
kachungai ti tak ai ma khan athalo zo kani atia nima sela apom du chuang lova chuti chuan arong bol tu achi a hlo chu akova hem hei chia hi ka hne na ta chua tirla kongkal nan tlatro atia tamari chuan korfual je rang azia aha a chutiang korfual chu lalnula thiang hlimten an hathina chuti chuan a chia hlo chuan a hruai chuaka kong akal nan tatlata tin tamari chuan alua vut aphula a korfual je rang azia a hak chu apot thlera a chipa akut ada a ring taka trapchung zelin akalta a tin anutra Absalom chuan a hnena inutra amnona chu I hnena alo lu tani mo nima sela ngoi mai ro ka farnu inutra ani alom eng to du su ati a chuti chuan tamari chu anutra Absalom ina ngui takin a in khung tatlat maya nima sela lal Davidan chung thil zong chu a han hriat chuan a thin rim ta hle maya tin Absalom chuan amnon a hnena a chia a tha a engama a soidu lova Absalom chuan farnu tamari ati luyawangin amnon chu a ho hle ani tin heti hi ania kumhni pumhlu maral hnu chuan Ephraim kianga Baal Hazora Absaloman beram mulame tira tin Absalom chuan lalfapa te zong chu asoma tin Absalom chu lal hnena akala ngai te ichi a hlo in beram mul ame tira lal le achi a hlo te chu ichi a hlo hnena hian kalveng miang atia tin lal chuan Absalom hnena nilove kan ti hau tak lutuk da angche atia tin ani chuan asom lui chiama nima sela akal du chuang lova malle ro chu asoma chuti chuan Absaloman ani lo le ka unaw pa amnona tal kan hnena kalang miang atia tin lal chuan hnena enga nge kalbi kang atia nima sela Absalom chuan amnona le lalfapa te zong tal chu a hnena kalve turin angen trala tin Absalom chuan a chia hlo te chu ngai te u amnona wain ina ahlim lain in hnena amnona chu that ro u kati che u chuan that ula hlau su u thu ka peto che u ani lom ni in ti huai ula in ti pasal tha ang che u ti in thu ape a chuti chuan Absalom chia hlo te chuan amnona chunga Absalom thu pek ang chuan an ti a chuti chuan lalfapa te zong chu an thova an sabeng tung chunga an chuang theva an tlan bota a tin heti hi ania kong laka an lo om lain Absaloman lalfapa te zong chu athat tavek maya pakhat ma azu alo ti in Davida hnena chanchin alo thlenga chuti chuan lal chu athova asil fen te apot thlera leya amuta a tin achi a hlo zong te chu an silfen te pot thlerin akianga andinga tin Davida unaw Simea fapa Jonadab chuan a changa kapu chuan lalfa patlangwal zong te chu an that vek ani ti ring su se amnona chau ani thini a farnu tamari ati lui achin kha Absalom chuan hetianga ti hi atum reng ani chuwangin kapu lalpa chuan lalfapa te zong chu an thiamoti ringin engto su se amnona chau ani thini ati a Absalom ero chu atlan bota a tin aral veng tu tlangwal chuan amit alena ahan ena tin ngai te ahnung lama tlang panga konga chuan mitam tak an lokala tin Jonadab chuan lal hnena ngai te lalfapa te chu an lokale ichi a hloin asoi ang chia kha ani ngei mai ati a tin heti hi ani a asoi zo vele chuan ngai te lalfapa te chu an lo thlenga an o chua mevinan trapa tin lalpo chu achi a hlo tenen chuan an trap ta vak maya Absalom ai ro chu atlan bova Gesur lal ami huda fapa talmaya hnena akala tin Davida chuan ni tin afapa chu asuna chuti chuan Absalom chu atlan bova
Gesur rama akala chuta chuan kum thum ava oma tin lal Davida chuan Absalom nena kalachak ema amnona chungchang thua chuan athlamuang ta a ani chu athito si a bungsom palina chuti chuan Zerui fapa zoa pachuan lalril ru chu Absalom chunga acheng ti alo hria a ti chuan zoa pachuan tekoa khuwa mi atira chuta meicha fing pakhat chu avarhuai tira anena lusun anga insiam la lusun puan sinla sarhiak po inthi lovin meichia rei tak mithisun angin omro tin lalhnena kalla anena hetiang hian thu vasoyang cheo ati a chuti chuan zoa pachuan thu afa a tin tekoa khuwa a meichia chuan lalhnena thu asoidon chuan maya leisi in abok khupa chibai abuka olalpa minpuiro atia tin lalchuan anena engtiziange nile atia tin ani chuan achanga meithai kanitak taka kapasal chu athitoa tin ibo inu hian fapa pani aneya an pani chuan lova anin suala tu ma thel tu an omsi lova apakhat chuan pakhat chu avua a atihlumta a tin ngai te an chung kwa zong chuan ibo inu hi an dorona a unau pa thattu chu a unau pa atha awanga kan tha ve theinan min pero khai ti chuan ro lu tu turpo kan ti bora lang an ti a chutiang chuan ka meiling la oma chu an ti mitanga ka pasal chu ming nei lo le leichunga tha reng nei lovin a mai donani ati a tin lal chuan mei chenhena chuan I ina hola I chungchang thua chuan thu ka pemmayang ati a tin tekoa khuwa a mei chia chuan lal hnena chuan o lalpa kapu bo chiat na mo chu ka chunga le kapa chung te chunga tlamai ro se tin lal le lal thu thleng chuan mo phur su se ati a tin lal chuan tu po I chunga enge mo soya piang chu ka hnena ron hruaila an tok le to hlek lawang che atia tin ani chuan thisen chua tu te chunga phuba la tu ten ti boral to lo turin lal chuan lalpai pathian chu rereng ro se o chuti lo zong ka fapa hi an ti boral da ange atia tin ani chuan lalpa nun na chalin ka soye ifapa asamzai khat po leya hian atlalawang atia chuti chuan meichia chuan ibo inu hian lalpa kapu hnena thukam khat chau han soile te se o atia tin ani chuan soita che atia tin meichia chuan ani le engwangin nge pathian mi te daudala hetianga ti itum heng thua tang hian lal chu thiam lo chang angin alangani lal chuan ami tlan bawa chu a hruai hon si lo awangin kan thinge ngei turania tin tuisik le bonu ru thei to lo ang hi kan ni a pathianin nun na hi ala bawani lova tlan bawa chu alaka mihrang ani lo nan remaruat ani zo kani chuti chuan lalpa kapu hne na he thu soitura kalo kalpo hi mi ka hlau wang ani a tin iboinu chuan lal hne na ka soi photanga lal chuan aboinu dil na chu a hlo tling tirma na lal chuan keile ka fapa hi pathian ro lo tura ti boral tumtu laka iboinu hi chan chuak turin alo ngai thlak sakang chu katia chuti chuan iboinu tan hian lalpa kapu thu chu thlamuan om takni sela achia atha lo thlei turin lalpa kapu chu pathian van tir ko ang mai ani sia tin lalpa pathian chu inhena omro se katiani atia tin lal chuan achanga mei chenhena chuan kazo apiang che chu kalaka eng ma zep suang cheo atia tin mei chia chuan lalpa kapu chuan soyang miang atia tin lal chuan heng thua reng hian joa pan telna na yem
ati a tin mei chia chuan a changa lalpa kapu I tharau nun na chalin ka soye lalpa kapu ina soito chu tu ma in ding lama emo ve lama emo an pumpel theilovang I chia hlo joa pachuan mitira heng thu zong hi I boy nu afa vekani thil omdan tidang lam turin heng thil hi I chia hlo joa pachuan ati ani tin kapu chu khovela thil zong hre thein pathian van tir ko ang main afingani ati a tin lal chuan joa panhena ngai te he thil hi karem ti ta e vakalla tlangwal Absalom chu varhuai le ro le atia tin joa pachu maya le si in abok khupa chibai abuka lal chu mal asoma tin joa pachuan o lalpa kapu lalpa chuan a chia hlo dil na chu a hlo tlin tir wangin voina hian I chia hlo hian imit katlung ti kalo hreta ati a chuti chuan joa pachu athowa gesura chuan akala Absalom chu Jerusalem a hruaita a tin lal chuan ama in lama kalsela kamel churon musu se ati a chuti chuan Absalom chu ama in lama chuan akala lal mel chu ahmutalova Israel zong zinga Absalom ang reng a mel thata fakkai tu ma anom lova akele ratangin a chip thengin soisel na reng a omlova aluwa me chuan kumveya piang in a me thina asam chu ari em thina wangin a me thina ni asam chu abuk thina lalbuk dana sekel ni atling thina ni tin Absalom chuan fapa pathum le fanu pakhat aneya a fanu ming chu tamari ani a meiche mel thatak ani chudi chuan Absalom chu kumni pumhlum Jerusalem a oma nima sela lalmel reng chu a mulova chudi chuan Absalom chuan lalhnena tir atan joa pachu acha nima sela akaldu lova tin acha non lea akaldu chuang lova chuti chuan achi a hlo te hnena I eu joa palo chu kalo kiang ani a barli aneya vahal ro ati a ti chuan Absalom achi a hlo te chuan lo chu an vahal ta a chuti chuan joa pachu athowa Absalom hnena a ina akala a hnena engwangin nge ichi a hlo ten kalo an hal ati a tin Absalom chuan joa pachu achanga ngai te engatan nge gesura tangin kalokal chuta chuan rengila katana thazok tur tia lal hnena tir atan kacha chia chu wangin lal mel chu mi mu ti ro khai tin bo chiat na nei kaloni chuan miti hlum mayang miang ati a chuti chuan joa pachu lal hnena chuan akala akhila tin Absalom chu kova lal hnena akala lal ma chuan maya le si in abok khupa tin lal chuan Absalom chu afopa